ole thir tu zong zong te chi bai vek ule tuna chuan midang lam bik te chun an nei thin kan clear hoin kan ngai thau do nani khovel mi hring zong zong hi in ang kan om lova chuti rualin dang lam na bik te te kan nei thau bok tin mi then khat te chuan dang lam bik riau na dang dai bik em an nei bok thin chung mi te chu tlem te an ni a chung ang chi dang lam bik na then khat chu kan lo thlir ho don ani pakhat na chuan tharui dang lam bik tun hnai dewa zirchian na chuan he thil hi mihring za som paruk vel chawin an neya heng za som paruk zinga hian itel ve em ti hreturin ikut zung te le ikut zung pui kha han in sik tir la ti chuan tlemin han tikang deuh te tharui lang rai i mu chuan longpal marma sil inei tina ani beng bulakwa hetiang beng bulakotero te hi in thla chhon thei ania mihring za a pakhat po tling loin an nei beng le lama aom thei boka thil hlawom ani lova in zaina mangin holsam takin ati pin mai thei bok ani mitmul to thua hei hi nanna chikhat ania mi then khata chuan in to thua kherlo poin mitmul kha mitmulam hoi zongin a to bok thin hetiang mitmul ron to belte hi mitmul pa ngai ang emin an khong velawa mitvun chung lama emo nuai lama emo apahnin aum kop thei mitmulam hoya an tawa mitmu azuto reng chuan mitna le thakte asiam theya tin en kollo chuan mitti chia in bacterial infection te athen thei bokani thisen dang lam bik mithen khat chuan thisen dang lam bik em mai an neya chung mi te thisen chuan antigen an nei velawani he thil dang lam le wang tak hi sang khazakwa somruk pakhat khan mu chuani in tun thleng hian hetiang thisen nei hi mi somli chau chin chia an ni pangana chuan rong chidang muthei bik te mi then khat chuan midang te a in rong chi hrang an hunem thei bika chutiang ang chi chu tetrachromacy an ti mi pa nga in rong chi hrang makta duai khat vel an thlir ran thei lain hetiang mi te hi chuan makta duai somkwa pakwa vel an thlir hrang theya chimbala po mi pa nga in rong chi hrang chi sari chau an mu thei lain rong chi som an mu thei bik bok atlang puin meichia atam bik an rong du bik po rong var ani tlang pui ole khin kan han soile kan han tarlan zinga khian engtenge danglam na inei ve em ti kha han in chikla comment lama inron soi keu do ne o